ka let lo thei talawa an kap let ve ta a tiam thil hi lo theng ani tun tu hian mizo history soi kan tum lawa July ni somni paruka Assam police le Mizoram police te inkara ral thuam manga inkahna lo thleng hi engtia lo irhchhuak nge ti kan hriat theinan kumin sangni somni pakhat June le July tha a thil thleng te kha kan ron tar lang don ani ole inkam ni ka hian Vairengte irhchhuak Assam shot first Assam draw the first shot Vairengte daya inkahna thlenma June ni som panga sangni somni pakhat atang chau hian hantar lang tran te ang June ni som panga khan Vairengte SDO Civil Conference Hall Kolasep DC Dr. H. Lalthang liana hova COVID-19 Thleng chungchanga Vairengte khotlang hroitu tenen meeting nei ani a he huna hianin Vairengte khotlang hroitu te chuan Assam police le forest te Vairengte autostan vela duty tura an local thin thu le si pui zaw ai tlang lama Assam ho anron kal thin thu te so in helai huna hian uluk zokin Mizoram police duty ve theise andu thu an soya DC chuan Assam police le forest te Mizoram sarkar thunei tu te hril lawa an local chungchang chu evidence nen central sarkara an hril hriat thin thu asoya hetianga evidence atan thalak lo nei thin turin khotlang hroi tu kalkhom te chu acha ngal bok June ni somni pariat tlailam aloni a hailakandi DSP hovin Assam police le Assam forest mi le satebaka civilian engmozat chu Vairengte tlak lam ai tlang lama an local ti hriat ani a amhuna hian Vairengte thalai te po thleng thlave ngalin engtitura local nge an ni zotin helai hmuna boina siam lo turin an hril ngal bok ani atuk lok June ni somni pakwa alo thlenga hemini chahmalama hailakandi district official tele Assam police zanhi rol vel zet chu Vairengte tlak lam ai tlang rama pu HK ram hluna huan le pu lal chan dama Vairengte fil veng huana de localin athlam le aku wapun engamazat anti chiat sak tho hriat ani a heng Assam police te hi Ramandip Kaur IPS hailakandi SP hailakandi SDO Jatin Moidori le DFO Montas Ali ten anron ho ani Assam police ten mizo te ramlu chin anron kal awang le pulal chan dama huana thlam anti chiat awanga lungoi lovin Vairengte thalai engamazat te chu Assam police ron kalna ai tlang lampanen kalve ngala thalai te chu thunei tu te malak na ngai chang pasaturin Vairengte SDPO in angena hun engamochen an ngai chan nuwa Vairengte thalai te chu Assam police te omna hian kalin inbiak nan nei puya Assam police te chuan an ho tu sangzo ka changa ti tura hriat tirna an don wanga local an ni thu an hril ani hetianga anin biak nu hian hailakandi SP chuan thunei tu sangjok te in biak nei ni se tia rot na chu pompuin Vairengte SDO civil le SDPO te chuan borok du omlo athlen pallo nan anom na hun chua santura an ngen na chu Assam police te chuan pomma se chuan lam engemo siamin zan thlengin helai hmuna hian anom zuita a hemini atang hian Assam police te hi pu HK ram hluna le pulal chan damate huana hian anin kul chunjom ta ani hetianga Vairengte tlak lam ai tlang rama Assam police ten ommun an khora wang hian Kolasip DC Dr. H. Lalthang liana chuan June ni somthum khan helai mun hitloin hailakandi DC chu Mizoram chunga an force da te chu withdraw torin hrila chunglama tanga norna anasada wangin an force te chu chutimain a withdraw theilo thu hailakandi DC chuan Kolasip DC chu ashil ani chu wangin an du na huna duty na hun siam ve mai torin DC pani te hian rom man na an siama July ni ko a New Delhi a Chief Secretary levela ramri chungchang in biak na ngai chan phot ni se antita ani ni min ni zana changkhan hailakan din DC le SP ho khan sipai ho khan lom to kan tu jin kan zo mu khan kan zo ti bera chu aramri he chu
political boss te soi tur ania kini district magistrate kan soi tur ni lo mi hring himna law and order peaceful atmosphere thing kan sem thing ti chau kan deu ti ni so wang chuan in ten kan cs te hi delhi a thar July ni ko hian in bedon tho tho so ta chuan soi tur ani hi kan ha mai tur ania ti hang kan josil ani bokhan pom thiam viawa chu amaro chu enforce te hi in withdraw lo chuan dik lowang kan han ti kha force withdraw kha anho to sang lama tangin withdraw lo ngit deuh khan lo nei a kha in puang ta hlola chu ti jon force kan da ve ngai ni chu kan tia helai heng force kan da ve don kan tia in da ve mai lo chuan ti kan da ve don ta ringot te ko amaro chu in in confront zone lovin thatakin nom ho sela atul ponin be horang sela ki mani point be zui tai kan tia July ni thum jing dariat vela Kachar district Assam official Kachar DFO le ahote silai keng mi pasari vel le forest lam mi pathum vel chu borche leilet a localin phainom khotlang soi tu tele Mizoram police duty te chuan an local chante zotin boina omlovin an let vele maya hemini vek chama da som vela Vairengte tlak lam ai tlang lui monglama pubi do kunga Vairengte mi leilet chaktanga Vairengte mi ramkalten Assam police le Hailakandi district forest mi somthum vel an local an mu thuan soya he thuan riat vele Vairengte a duty Mizoram police tele Vairengte kotlang soi tu te chuan helai mun hi anjuk thli thlaya a mun anjuk thlen chuan Assam police te chu an lo to lo ani hemini vek hian Vairengte cholam mau tui zawa po Assam police le forest te hian lo kwalin an thi thlai nia soi ani bok July nili chanu tar khat vel khan Vairengte SDO civil conference hall Vairengte joint VC Vairengte NGO le joint action committee on inner line reserve Polten meeting an neya tun naya ai tlang rama Assam nen an boina chungchang an soi hova meeting a hian Kolasip DC Dr. H lalthang liana chuan inkahna hi a that jok na om se chuan kan kap dai to ang kan police te point an kap ngam lo ani lova in thenom reng tur kan ni awangin inka hi atulin kan hrelo ani ati a tharum nena chet lak chu athiam lo jok kan ni don awangin sarkar ngen na zoma Vairengte khotlang do theina chu fak ati thu asoi pok ani hetianga Vairengte rama Assam police local te hi ruaman lok na thatak nei sa local anni thu he meeting a hian soilan ani a pu f ngur biak vela chairman JSC on inner line reserve point thu soin JSC on inner line reserve te chuan sangkha zariat somsari panga demarcation an pom thu te Prime Minister hena memorandum an thelu to thu te an soi ve bok July ni som jingdar sari vel khan phainuam borjep ramapu chalchunga borjep mi huana aram nei tu ta hriat lovin Assam sarkar in JCB le hitachi mangin kong an laya aram nei tu le borjep khomi puite chuan an thei angin lo tangin Assam sarkar chuan police chakna mangin helai muna hian kong an lai ta thowa puchal chunga huan thlai engamozat ante chi ani hetianga anin norna hian Assam police te hian phainom thalai te le huan nei tu te chu tianga voin kutan thlaka mi then khat mobile phone te po Assam police lam hian an lak sak bok kan phai che ho po an nor leng dor mai ti hian Hey, chú lầu chân họ xuống. कितने हैरान खुदिया ये सफाई कर रहा है तो यारा तुमरा माइंड बाबा ने नहीं बनाया है देख नहीं ले पूरी बो Aro ile पूरी बो Sudah di luar, hoi, dah. Ini deh, hoi, kubah pun dia cendua lah, hoi. बंदूक लेकर नहीं मारेगा ये हमारा जान मेरा जान है ये क्या है कितने शेर हो गया हमरा
एक काम कर रहा है ये हम लोगों ने रोड बनाया हमारा पार्टी है उसके लिए रोड बन रहा है किसका मर्जी के लिए किस लोग का मर्जी के लिए बनाया ये खराब करने लिए बना रहा है यार हम तमुल का पेड़ लगाया ये बंद करो ठीक है ना Buatsaih hetianga Assam police le phainom mi puite innorna athlenta ka wang hian Vairengte atang point thalai engemazat ankal vengal boka thalai pungkhom le Mizoram police then khatte chuan saha pui lui le Buatsaih lui infinna lui kama Assam police ronkal zel tur chu lodang chatin Assam lam hian ankong lai mek chu an chun zom reng bok hetianga Kolasip district a Assam lamin ramria malakna ankal pui rual hian July ni som pathum khan Mamit district a chu vel le thinglun rama tepo kongpui lai tumin Assam sarkar chuan ma aron lave le bok July ni som pakwa sangni somni pakhat tho chan ni khan aitlang rama pudar thanjawa huan chu aitlang in kulmek Assam police te thumu in namdang mi then khatin anron samfaya heiba kha hian aitlang lam naya mizo huan le sangadil neitu tepo andil te sa an huan te kalsan vek turin phone mangin anron vaubok hetianga Assam lamin aitlang zaw lama ma anron lak tak awang hian Vairengte thalai then khatle aitlang zawa huan neitu te chuan an huan loram te Assam police laka ahim theinan Mizoram police te duty na tur duty post sanghatlang anneya helaya Assam police duty te chuan duty post salo turin anron ti a hun engemaw chen police ho tu te chu anin biang nuwa Assam police te hian ma anlak bel to lo tur thu soin buk satura thok chuak te po an malak na chu an top san vele ta a amairo chu Assam police te hian helai muna hian mun an khuar nget sau thung July ni somni panga zandar som pakhat le chan ve vel khan Vairengte tlak lam aitlang phaya mizoten leilet le huan enkol tura an chhor namdang te chen na in pariat chu mi tu ti hriat lo ten halin he thlam kang hi an hriat vele Vairengte le aitlanga duty mek Mizoram police te baka Vairengte thalai engmaza chu muna kalin thilom dan an thli thlaya atitu om mu an nilawa amairo chu heng namdang te chen na in hi aitlang rama boina chua ma khan alwa tu namdang te hian an lo chua san vek to ni in an soi hetianga ramri hnaya leilet enkul tu te chen na in kang hi tu te kut thak nge ti hriat ni chi lo ma se namdang ten mezo te pu ming chiat tuma an beina nia an ngai thu Vairengte thalai te chuan an soi ani hetiang hian Vairengte chualam le tlak lam rambaka Buatsaih pa te Mamit district a thinglun le chu vel khwa ate Assam police ten ma an lang no hian July ni somni paruk chamada som pakhat le chan ve vel khan Vairengte kong tharwenga autorikshaw stana Assam police zani chuang chu kachar DC le DIG hovin motor thanem tak le ambulance pathum nen lokalin helai muna hian mun khuar antum nia hriat ani a Assam police te hian puan in sakna tur man ro le an police te mamo bungro thanem tak 407 truck pani le truck len pakhatin anron keng ngal vek bok helai mun hi state pani te in kara boina chua fo na ani awangin central sarkar chuan Assam lama le Mizoram lama Central Force CRPF ada ve a Mizoram CRPF duty na mun chak lama hian Mizoram police duty te omin hemini hian Assam police te hian CRPF te po ron paltlang luin achak lama Mizoram police duty po sa duty mek Mizoram police te chu tam na in an nor chuaka an duty post po an lo lui sak ngal baka Assam police then khat chu achak lam Vairengte tlang lama an man ruanen mun kwar turin an chho ve ngal bok hetianga Assam police thanem tak Vairengte autorikshaw stana lokala Mizoram police te an duty post atangin an nor chuak ti an hriat vele Vairengte thalai te in pun khomin autorikshaw stana chuan Assam police silai keng le ral thuam keng te chu Vairengte thalai tiang le mol keng te nen chuan anin nor boy chanta a tuna hian Vairengte thang ramri boy nam hun akhan kanom meka voin chuna khanin Assam police te chuanin helai hmuna hianin thanem tak ron kalin BSF kan CRP duty te po ron pel vekin kan IR duty na te po aron pel vekani chu Vairengte mi puiten hriain an tlan tha ti hian Vairengte mi puite
อันเตะถาอินตัววกนะเตน่าวัดเทงะเลียมปอเองมาจากกันตัวอันนี้ที่ส่วนตัวน่ะเฮียนมีปุยฮิตอลซอนรู้อันเตียสิไปเละสิไปอันนี้กับดอนนี่ตะกันนี่กันเสียด่านจวน firing order ที่ปอค่อยลำปอเฮียนอันในตัวนี้กันเสียอันนี้มิโซรัมลำอัจฉริยะมาจิสเตรตเละอามุนาดิวตีเตจวนบอยนัเลียนโจกอัจฉวเหล่านั้นไทยตบชอินบานพาร์มาเซมีปุยปุ่งคมจวนอาสัมพุลิสสิลายเก่งเตจูอันนอร์เซลาบกถนนตับตัวเราจะตัวเป็นมันเสียAP เตจวนอันบุงรบหุดนะจักปฐุมบากะ official motor ปนิหลานสันินอัทางอาวาเรงเตขดลางิน police duty post ตัวอันสักจวนมุนอันขวารตาชลายปุ่งคมเตจวนเฮมุนอัจังเฮียนอาสัม police เตจูนอร์ชัวงไงตุมาเบยิน AP เตจวนมีปุยปุ่งคมเตจูโนดัรตุมินไว้ตั้มตักเทียร์เกสเตมังมาเซเจียอันในโลวางินอัตโตปะจวนสิลายเฮียลอันเมปวดตากวางินมิโซรัม police เตปอยน์อันเมปุยเตทวางหาวิน state police ปนิเตอินกะนาจูอัทเฮงจุยตาโอ้เล่นอินกาไม่กันอินกาไม่กันมินิตสมลีปังอาเวลอันนิการหัวอาสัม police ยิงมีปรุกทีอินเลียมเองมอซัดอันตากวางอินกานาฮิติตบอันิตาAP เตปอันมุนอัจังอินอันตลกิตาอันสิลายเลมันรัวชันเฮมตักอันตานเชียสันเตจู CRPF 10อันคอมสักตังเฮอันนี้เฮตียงpolice เตอินกานาเทนโนจุลายนิสมนิปสริคานปุลลจามเลียนาHome Minister in Vairengte inkahna mun Mizoram Police Duty Post chu to in Mizoram Police te chu fak ati thule Vairengte mi pui te chu ram chan tura hoisen taka an pe chuak thin chu chuan ati thu asoi bok bu hi helai amuna ilo thleng thata ni somni paruk lai dar li le min somli vel inkahna thleng ta ilo soi tulok tawangin thal thang ma satu ni chu kan du lo itia tuna chuan ti hi ni taกันดูเราเข้ากันแข่งตาเนี่ยให้มีจุดสร้างให้ยังไงสวยด้วยนี่แหละปอยขบไม่เกนี่ละมาเลี้ยมนัตักประคัดกันเนี่ยซิวิเลียนมีถ้าซ้ำละมาเฮียนมิดที่เตอันนี้อินอันสอยเลี้ยมเองมันจัดเนี่ยเฮ็ดที่เราดูเราตักเราแทงให้ปอยกันทีอันนี้นัตักชวนเกนี่ชวนถ้ารุ่มโถละวะถ้าตักกันด่านป้าไงให้กันดูนี่มาเสียสามินทารุมเนนไม่นนไปตาทารุมกิเลมาสิลายจูอติรันมิดพวกลัวอามาเราจูฟิสิกอลอินกัน police เตกัน civilian เตอันเบย์ฟักชวนอัตโตปะไปชวนนี่ซูมโซโลวินกัน police เตมินฟิลดานินเฮลัยเปียลูกซัม police ประคัดMGเก่งชวนอารมณ์กาดตากาเล็ดโลกเทนิตละวะกาบเล็ดเวทเตียงทิลฮีเราเท่งอันนี้ไอ้ตั้งพายขวานินตัวน่ะขวานินกันมิเจ้าหวนในตู้เตหวนข้าอาสัม police เฮียนอันในสักเมกตีละอันนี้เรียกช่วงอันรินลุสักเมกะคู่มิเจ้ารัมสการินเองเตียงอินติอติสักกันตาชุลากเล็ดตูรินอาทิตย์ดันกงกันดับจุดโอ้เล่นอินกาไม่กัน